Jil Bartini chuan baby bing chu lekha chiar sakin naute pon chuak chanchin chu a chiara Jil Bartini hi nau tu special ni in Lorraine fapa naute chu lo nein a oma baby day out lekhabu chu chiar sak thinin naute po chuan ngai thak nuam ati thei viau maya khopui fanaba sanchin te sahuan le pak omna mun chiarin building sak mek thu le sipai pension omna mun te chu a chiar sak thina naute pon uluk taka lo ngai thlave thinin bing hi naute du om le atok chi a chum ania Jil Bartini pon duat taka en kolin mi house fa om chu hadam thla ka ti thei viau maya bing la naute fel chi ani wangin ama tu nen chuan an tlei dun thei khop mai ole video hi like in min lo share sak lela channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da boke like comment share lama in sum lo shram ang u Lorraine le apasal Bennington chu zingma taka thovin Lorraine chuan an fapa bing chu chanchin bulama athalak pho chu atum thu shrilin kha la tute ako thu chu an shrila an pa chu an engwangin nge kan fapa chu pho chu akher idu tia zotin nu ber chuan kan fapa du om lutuk khi khopuya cheng ho hiam mu ve se ka du alom tia changin an fapa lar thei dan chu an ngai tua ve bok naute thla la tu tur charlie le anaute chu misual edia le anaute chuan manin mun pakhata an hruaya naute thla la tur anga in siamin naute ruk bo chu antuma naute chu sum tam tham taka tlantir in beisein edia le anaute hi an poi khoi an chak zek zek ani bermai Lorraine pasal chu na thok tura chuakin mi hausandu pa ania in ro pui taka chengin anu pon Bennington chu adua thei viau maya naute thala tu turte chu ron thlengin edia le anaute chu anin chei danglama naute chu mu in kan sumlu turti in an khisuka edia chuan thla kan lakma in naute hi mani in omro se room in chuasan anga yang tia hrilin naw tunu le putara chu chuak turin an hrila naw tunu chuan edia chu ringlel hle in edia chuan Lorraine hena chuan ikor hak kha anal viona in thalak puitlak anilo hanin thak le rotia hrilin jili chuan naw te chiar sak tur le khabu chu apea edia te chu chuasan vekin edia chuan hunrem chang a chu ngala baby bing chu anaute pani nen ru chuak ngalin an vena chuan an pura naute le khabu po lak sak ngalin Lorraine fapa du em chu sum siam nan man an tumta ani Lorraine chu in thak zo to in thala tur chuan naute omna lam an pana naute chu lo to lovin edia chuan in naute hi in la duni chuan zanin zanlaya million nga min pek anga yang police in shrilani chuan in naute in chanang ti in lekha along hutchia a pasal po shril ngalin Bennington po rang takin a ho ngala an fapa edia ten an ru botak chu zon mu le nge an tumbok edia le anaute pani chuan bing chu an apartment lama hruain norbia chuan bing chu thomhno dang an hak tira viko chuan binga intur bong hute lo siamin asat le sat lo tesnan norbia lu chu an manga an pani chevel chu naute bing chuan lo en rengin naute zok chuan deuh mel tak hian an nuya norbia te chu in beng thruain edia naute hi an fingwar lo ang reng khop mai Norbia chuan bing chu muthil tir tumin khuma chuan amutira nute tui chu pe in amutnan an zai saka naute chuan nuina sa hle in muthil atum big lova Norbia chuan ale khabu kha ra chuakin bing chu an chiar saka bing chu muhil du chuang lovin oi mutum tu Norbia zok chu amuhil dai mai
FBI lam chuan Lorraine te in chu endikin edia le naute fingerprint chu uluk takin an la a Lorraine chuan ka fa pa bolai hin ina ka ommai mai theilo ti in afa pa chu zon ve mai antuma officer chuan itan pon chu alarem hri lo I chu awa chuan itan a him lo thei ti in Lorraine chuak tur chu alo khapa Lorraine pon officer thu soi chu lo pomin baby bing omna turang chu ngai tu thiam har antikop mai Norbia chuan baby bing chu lekha chiar sakin ama zok chu amu hil daya baby bing chuan sawa mu in a lekha bu ami ang chi ani ti a hretheya Norbia amu thil taka chuan chuakin sawa chu man antuma edia le viko in hnia lai chu enin annuya edia te chuan an naute ruk bo abo chong ti hrengalin ruman pan vata Norbia chu tham tho ngalin bing chu man antuma an man mo ema wang chuan che sual nok nokin Norbia chu mangrama ala chenga baby bing chuan thingphel zo in building le lam chu apana edia chuan zuin thingphel chuan an knock out ngala an pathum chuan an sum bombing chu man ngei tumin an boy vut vut mai edia le atrian te chuan baby bing chu man le tumin building le lama chuan an zuang pheya edia chu zuang kai zo velo vin atlatlang daya in hamtang ma se tlatlang in bollo bom adel pher veka naute pakhata wang chuan che chle in bing chuan nula senior mania omhrang to kongka chu kikin nula chuan a hona bungrasem tu pakhat chu ron thleng ve che in naute chuan elevator lam chu apana bungrua chu da son dain in hnuaya chuan a chuka bus pakhat a le khabu ami ang chi chu mu in a chuang daya edia po Norbi te chuan kai harin asil na sa to viau maya an poisakal thei chu bus a chuang ti mu in an awak vaka an ven mang chuan bus chu zui ve ngalin traffic rules an poisalo viau maya naute chu zui zelin nu thau tak bazar na beka chuan aluta bus chu dingin Norbia chuan driver hena naute in lo mu empty in an zota bus driver chuan an mu lo thuwa changin an pute hena report a pengala Norbia chuan zongna sa viau ma se mu zo to lo vin naute chu nu thawi beka a deya wangin edia le naute an buai le ta ani Viko at chuan naute kha ka mu nu thawi sona khai tia soin edia te chuan an zui ngala nu thawi chu chai thin rimin nu thawi chuan Viko at chu a hnek dak na sa viau maya naute chu kalson le dain tlangwal pathum pon nu thawi chu an hne lova bing chu mall pakhata lutin children day care lama thok pakhat chuan iwak hla hle mai ti in bing chu naute dang bula ada a bing chu te dang an norna hnuaya chuan chuangin bong hute chu a fopa building chu asan le in edia te chuan an zong hala naute chu taxi a chuangin edia te chuan an zui le ta ani baby bing zong tu officer pakhat chu pakhat hian ron callin naute a na hria ang chuan a insoya FBI ho chu thok chuak ngalin naute mutu anga insoi chuan sum alo ngiata naute na chu hrilin Lorraine chuan apan ngal vata naute chu va mu in afapa ero alo ni lova naute nu chuan ifapa I mu le theinan kalo tong try puyang chetia hrilin Lorraine aboi to khop mai baby bing chu taxi atranga chukin sahuan ale khabu ami anga chuan akala edia le atrian te pon taxi chu ron sukal zotin naute chuan konga kanti an muwa edia te chuan man ngei tumin sahuan chu an pan ve ngala an man mo ema wang chuan khur pakhata zuang lut vekin an che sual renga naute chu zong zelin zong ho omna chuan an luta gorilla bula naute a ti hria in edia
edia chuan bing lak chua dan tur chu angai tu a viko chu lak tir tumin gorilla chuan akuta alo chuma viko chu vai kong bo rak vak vakin norbia chuan hun phia manga lak chu atum vele a norbia po chu gorilla chuan van lama hun phia mang chuan vorin edia chi abang to a edia chuan baby bing chu lak chu atum vele in gorilla chuan edia chu a omna pia a the pheya an vai chuan beidongin baby bing chu an la chuak theilova gorilla rual chuan pon lama baby bing chu a chuak vele ta ani Norbia le viko chuan edia chu boipui le in na lo lai anei zeu zeu to a naute awangin tlangwal senior pathum an boi to khop mai Lorraine chuan kafa pakha lar turin kadua chanchin buwa athalak nal tak pholan katuma ni masala kacha sualta ani tuna alar dan hi ka beise anga ni ta haulo mai ti in apasal bula chuan beidong takin asoya apasal pon nem dan vak rebik lovin fasiam le ngot lo chu ti theih an nei hri lo khop mai edia le atrian te pon baby bing chu zong ve zelin an ven mangin an zonga norbia po hoina sa hle in viko pon azong na sa viau maya baby bing chu mu in man an tuma naute chu pai pa lutin edia te chuan an man le a an ven lama ki ran tum lai chuan police pani hian an ven chu ron endikin edia chuan naute chu apoma pa ka lengang chuan omin naute chu an poma ako chuan khuim police lam chuan zona chi hrang hrang an zota naute chuan edia lighter chu porin edia kap a hal saka edia chu al hluaim police kal hnu chuan naute chu akal son le daya viko chuan edia kap kang chu tlo sok sokin edia englo mu atlo chevek trepa edia kap chu bi ngurngurin oi karei akang chevek mai ti in an srila naute pakhada wangin edia te an che boi thei khop mai baby bing chuan building saklai a le khabua mi yang chu mule in lon chho atum le a building saklai a chuan chho le in viko chuan a hmuwa edia te thian thum chuan sum chang mai tur naute chu man an tum le ta ani edia le anaute chu lif manga chovin naute chu an mu phaka aum le to a viko chu man tura hrilin viko chu ache sual le a norbia chuan puitumin an pahni chuan tlak pala thi theina hmuna an uaya edia chuan puin viko chu achana norbia chu tlatha in avai ruaya in chungsanga tang chuan tla in rong bura aluta naute chu man le tumin edia chuan viko chu atira viko chu elevator a zuang tha in a thukhong renga elevator chu che in viko a che fu theilova in sakna bungrua an norna chuan chuangin edia chuan naute chu a uma viko chu har chuakin building atang chuan atla nul nula bollo boma chuan tla lutin edia chi abang le ta ani edia chuan baby bing chu mu in man mai lo chuan atong chiama bing chil thia chuan tol thu in ache boy viau maya naute chuan chu san dain edia chuan aman theilova hrui banga oi thak tum ve in na thokho chu an banga edia chu tangin naute chu an man theilova nitlak thlenga uain baby bing chuak tur chu mi pakhat hian a hmuwa naute bo alar ema wang chuan police ne na report atum bok ni atlak nu pon edia chu la oi rengin naute ruk bo chu an sim chiang viau maya misual boina naute chu ho tham angin langma se edia ten anti hlei theilo ani bermai FBI agent chuan an report don ang chu Lorraine tanu parshilin naute chu bus taxi sahuan park le in saklaya te an hmuti in an shrila ama tu chuan ale khabudu ber mun ho kha atlo vekani chu bing omna tur chu sipai pension ho bula ani yang ti in naute zong tur chuan sipai pension to ho omna mun chu an pan le ta ani
baby bing chuan sipai pension omna hmun chu panin sipai pension ho chuan naute bokha ani ti an hria a lo zai puin FBI ho chu an ron thleng nga la Lorraine chuan a fapa chu mule in an ho puya an ho konga chuan baby bing chuan bu bu a gu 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 ti in sanalian omda chu a en renga anu chuan ale khabu kha ta khian a omaniang ti in FBI ho chu an hrila FBI ho chuan ediate apartment chu hol ngalin ediate chuan anaute pani hena chuan thulo soin misual mihlau om kan nia naute chu kan buaipui to lowang dule beng te kan rokang ti in alo thin rim viau maya FBI ho chuan ron man vekin baby bing chu a him theita ani